Ole clear tu te chibai le vek ule hei voin lama khanin rs a zailain a kong her ti te kan lo hria poi kati khop maya poni se alo dam le vat theina turin kan tong try puizel don nia ti chuan hei rs a video react tura men request aka garon react dona west file a zaina kha chuan chumi ma in rs fans te le ka subscriber rs awanga min subscribe tu zong zong te tan hla karon phua rs mingin chu across tik hla kan ti thin tu nge ruwa ti ingai sokong ti anga an hla am ming alphabet ho latlar ma sabera rem thla kang chi kha ania chu kan chiar chok ma support ange o jelal rosanga jerusalem thar em kan thlen tak leilung mo ina herlia ye aching metin min khar chile luai thli kanul limlom luatan riang lei luana ka len lain o kalungdum wal rosanga sang som jinga fu chiang kuanga ayanga cham ka thin layan ngur nun chen pui ka nuam nge ye an soi pial ral ka ngai bil long min lo like saka min lo subscribe sakle vectorin kan ngen chewani ahla alut ngalang o bây giờ sao cái là dây chưa nào khát tiếng ở phone tất cả lâu này nemo are sa hian sai lo ở phone ang hei dim la ya ở phone let ang te kha aron ti chuak vet lak mai khát tiếng o kha are sa hian nei ti galo hringai lo re re khang te poka lo nei ve kan ni kha avan trae kha laro ni pang thila pe don che laro ares anat na lang chuak le ta mani le nge ki thil pek tu te kian ti boi ve de bokane het yang hla satur hianin kalo be sei lo sham shama are sa he tin het yang omil het yang hla nen hianin a o hi a in melang ti po ngai tu na chang kalo shelo sham shim a chan chu hei hlapa deu kan tiang chi ho ama apa a opa lan chu theina ka tiang chi hla lir kha a in me tu rangai na chen kalo nei deu hlika ma se tu na hei sai lo hla lanem tak mai lalung koi tak mai an ron sa chuak ta a o hi ama a o ang kha ni chia si lo hianin o dang moi deuh hi aron nei le tho mai hi amak kati sai lo te o ang pol phadeu tho ma se ama o original kha la om deuh tho si hianin aron om tlat maya voice control hi ane so ang reng view in garia
sai lo la ka che sai lo ko lo mo tang hey an sound hey open air zayan nita chon kalau du khop lo mai chu an sound he nia open air ra mana tan chu an sound hi tlemin a theu neu de mo ko lo ti mai mai a are sate an nia an zai thiam ani mai an zai thiam lutuka angai noma amaro chu mi then khat nge quality lutuk ni lo ma se zai thiam ve thau si kan tiang chi ho kha ka tiang kha zai ve ta ni se an zai moi phak karing me lo an sauna hian chu kalau du khop lo ve de mai mai ni chu open air chuan in sound lian tha ne deuh mai hi anga ya achan chu alo ni huo to a sound kha hei in chung phuya kan tia hlom deuh dewa aron kalang kha ni to lova adar na sa to a sound kal kha adar sar na sa to a chu wangin a sound kha nan ne ve hrim hrim kha ngai to chu wang chuan in ta po hian du ai chon sound hi a ne lo deuh ma in ka ria alo zo le tareng mai nya kha then khata tak kha chuanin du thu sam chi lo dewa azaya khan amaro chu an chawa chu wang chuanin an rim angai tu hen an zai thei viu zok ka tiani yang hun lai phei chu christmas ma kha ania an zai na satan zai na sa zia kha kan hre thawanga chu te chung chuan kha tiang khopa thra an ron zai thei ka amak ka ti zo hei zin chau nen zai chau nen khang zong zong nen khan ala zai tha hle zok ka ti ani ti chuan soyang khanin a o hi alo sial khop mai o hi chini chi thumin alo siam danglam thei ni hianin alanga eta a o kha a tham treng kan tia kha angin ngol o kan tia kha khami kha ala han pel chho thei tlat mai ni khami a pel chho nu khain o tlianga khana lo hala han lu chho thei kha alo ni a ka tiang lam type kha alo sak than lo wangin a o ho sak na kan lo la khem mai lo mai zok kha alo ni a tin kan soi du bok pakhat chu sai lova joseph ale robata super trio kan ti ho hi heng ho hi kan mizo history a music history a te a tiang lama khanin an chuai to mai ka ring lo nu hi min van nu chiaro pui te lul emita pathum hian chuan tun laia zai thiam ron lar chuak kan ti te reng a hian sai lovat te ron ngai sang chuak lo timayang khatiang sai lovat te ina an influence ho hi an lo ni do tlang pui e tai te ho poni se joseph te khatiang tin bi ke te poni se sai lov hla te an ron kan pui na sa em lo mani chu wangin he mi te pathum super trio hi chu kan ram tan chuan ro hlu an ni aresa azai chelova chu ti rual ro chuan a chau chu alang ve deuh hlek katia yang hun lion rim ngai toy ro chuan zai tha takani lo thira ka lo me